Kan thon thu ngai thak lai Encantado Tete Village khyang te inazia kha kan ngai thale do na nga chapter 2 na like comment le share te min lo ti sak le chu don nia kalau en ring lai chuan ka ma ta ka lo ding in min mel chuk ro na imolutuk aron ti chuak deuh sup ka lai lutuk chuan ka sam ka bok sa chu tu lo puin ka khoi ringot ka sam ka khoi na chu ron wan chota ilai mel hi acute ka ti ati chuan ka kuta von na chu kalau thing thla thuai kalila ti pa chuan kadara ron wanin min kalpui ngal dor tor reilo te ya a motor da na ni om tak kan thleng der ama asang boka thleng har lo tak kan ni lu jolem ti in a bolero chu a mala ma hong zui zat ke point nyal lawin kalut ve ngal mai khonge kan kal don kamel deuh kala khoya emo meron mel zokin malama mel ding le ngar tu zok ma chu chong kan tum lo kan ngoi dun ran reng mai kan borak vel chu a wap chur ni ber hian ka sha chuan anin om du khop mai ka phone a chu phor pa in earphone phor ka rawala ka connect zo ngai thak mai ka tum chuan ka phone chu ka kota changin a sang hal nu imolami koimin peledro ti pa chuan ka phone chu ka ban zui are ni renge are chongi tum box si lawa la ngai thak ka tumani kha kara yana play theyalum kalongai thlawiang iwa soi har ako na lama chuan in siam remin ka thai ngal mol mol Taylor Swift and Chen ka mu chuan play lo har ka ti please don't be in love with someone else kabulami po chuan ron ti chuak ve sup mai akarati din chuan kan thlengani nge yang akar chu pak thazui zat chuk mai ka tum chuan lola thuro ati lui thlata wang chuan chwa ka tum lui ta bik lo akar chu malama hel pok pokin ka chutna lam chu panzui kalau thlir zui reng chu soilo apian le amel thafam kim em ti thleng hian ka the ngil thei pon ka in ring to lo chukla ti pa in ka chutna lam kong ka chu lo honga avei nui ngal suk bok a restaurant mi shoina mun chu pon lama changpon achang kang ti hairwal ani lo aban ka von thei tura alo da chu wan vatin kan lut zui ngal rin angein achung po changkang takani avan moi ve achung vel en kwal pa akati chuan ka kutalo wan zui omlo lang chuan amoi kher lawang oi achong kam man vel hi a over chep ma se nuam ka ti thau bok sia order kan nga lai chuan a kha tokin Mordred autograph an lo dil le china a thenin thlan lak pui thul Mr. Mordred thakalo lak pui thei chengim lo ti tu lam chu kan hoi dun ngal ha a Mordred mela chuan in thlashun na ni om tak ka mu thei le ngal a om dana chuan min ron ti sha thei ke point a poi lo ti nan le ka phal ti nan kalu ka buzau kapi oi he nu hi api rol ka ang reng reng im muni le enge ni ta adam thei ang be chang kalau ti ya thlami lo lak sak lok mai te athil min dil dan chu a hmengin a soiwe mai mai ni in ka sha ka kut kalau do chuan a phone chu ka kuta lo me bel chot ka thut na chinga me sak mai ka tum chuan sota deuh songkal ta che iwan zeilo tak min ti khum er mai ka tho cham cham lai chuan morje chuan mi lo en reng ka tho son ve le chuan chu nu chu ka thut na chuan a thu zui deuh mak voi ni thum vel ka me nu chuan du tokin anom na lam ka pana a phone chu ka pe zui zat hetianga thalak reng reng iwan thiam lo ve wala chale ro a phone chu mel pa ngara a phone min lo pek le tum chuan ka kalpui pa ngai dana tit ani ta vak lo nge ading hloi mai nula min she thiam la tuna hian date ka nei mek ka chon chu nang hian miron ti boy sak mek ka chu mai ni lovin itir kwal boka aron ti muk I ka nula zok chu na ti ba ni ai mai kabula morjet chu ron kalin ka konga ko ngal sat chuan tuna hian min kal san thei to chuan kan lom khopang athu soi lai chuan keima zok min lo mel dai thung kalo ip deuh choi thei akal son nu chuan chuang le ti pa in ka thut na tur
alo po chwa chu arwal ngal zat kan thil order chu kan eidun mial mial dinner kan eidun atangin ni aliama thla hiala veile to ma se ani chu re vung vunga khamizana changkhan voi khat ma kanin mule to lo kan number kanin pe box si lo biak po chak viau ma ila biak po na tur number kan ei box si lo nga tinge a number tal kalau dil lo ti in keima le keima ka in zota ma se ani point min dil lova min pe bik lo me chetan malak masak po moi lo ti in ka in hnem chop le mai chin ka ve zui renga mi padangin min lo biak pon ka enga ma an thok zo to lovani number shot lawin min lo biak nal te hian ama niang ti in du thu ka sam chin engtine mo ka number niang ti in phone te kala chin ma se chu chu be se na om zanei lo mai ani zan khat zan ra kan kil do na nim maya in ngai zong po kan ni chuang lova hun akal dan ngai na kal chau renga thla aveile me chuan kum thar kan chuang kai chu ni der thlaliam ta chung khan Carlos in voi tam ngai dam min dila athil ti swal wanga voi tam ma in chir thu po asoi nge nge ka ngai dam theilo che ni lo ma se nang nen chuan kanin kop thei ka ring to lo ka ti khum nge nge khania ente Blair hey news ti in thil kalo ngai to veng veng lai chuan lorry in miron ti phudeu chuk mai eng news mo soila om dam chunga ka ti chuan ngai dam te min dil ma sale te te ente morjit khan nupui wala nei reng ani chu alo ti chuan phone chu chu sakin kalo en sakwat hei wang hi emni ire char char ti in keima sha tok chuan ka phun chuak sup chuan tuna Mizorama om mek boka anupui hwal chu oh kawan thik tak lorry poina tingoi ngoi mai kata ang maya kalau ngai le ama ngai to alawa ka om theilo na mishing nge mai chu kata tura duana ni silo ani chu midang ta midang kianga hlim taka om tur reilo te atana ka ton mai chawani in ka hote chuan kani de ruya ka engti ma chu tui to lo boite voin tai chui wangwai zwal ve thil thleng omem ni chu ei lain kanu in karin angai na lo soi tarenga om shan love ka chaw dewa ti pa in ka chu thlenga chu om chu ka thai kwal ringot engtika mo Mizorama chong kangkal don awma mani ka shelo le hei tun lai chu ipu hi achak lo zwalan ti riawa a that lai nge ya in mu te hi hlu ve sia kapa chona lo ti ve cha cha bok ni e ipu hi kum thara chang hiana chaw zwalan ti tlata a zia lo khop mai ti in kanu point alo tui ni ve sat ma se college hi kalau ti ve chuan Mizoram lama izom mai do nem nyang kan lo ti dewa kapai na ti rwal chuan ni e kanu le awma ma chuan an lo ti rwala an pahnih nui la chu zat mel em le ngal nu for power ti pa in awma ma chuan akut changin love sign a siam pa sau kar khat nu vela chuan kapa te chuan Mizoram lam chuk an ro chuk chu ka wangin kanin siam fel vek to naktu kan flight huna ni wangin vo in chu lorry le library vel ka tlo kwal don thung nimina changin college ka chol diam to bok kalve lo maila ka ngai don e mai che anu ka ul don de rin ka sha lorry chaplola kalau zin thaireng don thobalom ain su ri deuh shai mai tinge ikal ve kher chungai viawem ni ala ti chal tianga min tha chona nuam don me lovania ka ti chuan ami tui luang chu shu thuakin milau ngak luk ro o ti in chung lama cha min lu sana reivak lo nuwa chana lo chuak le vo in last day ni melsia lengang ni china omdan nen chuan in thlau takani bosin o aphal kalang min kai kal ngal dor thil kan eidon lai chuan in bosiana du chang che ka ti chuak deuh tola a soitu ni in thlashun om khopin anui ring alem e mai a ati du chau le ngal dora changa kan chuak tur tum lo lu tukin Carlos kan tok not Blair aron ti deuh sup belawa kal mai ka tum chuan kalau ngak ring don chenia aron ti zuya wang chuan ding da tin ka in her le min ngak du su Carlos ti zong ka soya lorry ka in kan kalson dun ngal wang Mizoram
Mizoram kan thlen chuan kan chung te ho chun lo leng khom deuh chak chak hetiang hian chung ko len khom kan nei ve shan ngai lo wangin nuam dang dai ka ti phian mai ma se a shi om ve na ero chu meshat ka nei tlat lo hi ani awma ma chuan a hma te ya akom thin te ho ka ala shetala ke ve chu te te chinga mundang om ka ni wang hian ka she ve hlom tlat lo ani hei ikazan siampui ni hi ti in kani te chuan nula ti ila keima angrwal vel chu kabula lo shwaya a mel a fel fai na ngau vuk rewa alo nui sen sen phei chuan a mel thareu lu tukringot hai kanin mu vai khatna ni ma se ka ngai na che te top chuan a thil soi chuan kanu ye ti zatlat siampui hi kani te fanoni ya chuan kanom ho ani du mel khop mai chungkam ka thiam lawa min she thiam mai dunia hanzir ve vyang po hian a dik thei fum fe me lo ati bar bar chuan ama enin kalo nui tok boi te chu ilo valian to ve a lo ti tu o ka sha rwal chuan oi ka du thei lo au som idamem mi hi bikhat ve si ti in karak ngal chu la togri mesha sari union chu nikina local ro kan ka zendang ho so ka mesha ti rang che kabana von rwal chuan kitchen lam ni om takka cha ming kalpui dor dor hey hey zoman pui ni hi o zoman in ti don ya chuan kaputia fanuni hi ati ngal zat zat hey hi rem puya chuan hey hi than sanga hey hi than chua ma ni hi tia mi pa ho minga soi chuan siam koi khatin min ti zia su bucket chunga ka thak ma yang che than chua ma ti chuan ron ti kha kha mai than chua ma ka ni lovania somki ma jok kania a soi pa chuan siam pui chu awamel rum ngal vak hey angai hey hi omi chuan hey hi chani ten ni hi ti in meiche pathum loading ho chu kok pa zau bok angai le omi chuan min lo nui sen sen chani ero chu ron hoi e lo thung chani hi chu azia venia enga ma ngai du su nui hak khak chungin siam pui bok chuan atile a ka chaw deuh bok nen karum turan ti lam chu ka pan har lo awma ma phei chu bole wang wang to chaw te hi she ve lo em moni kar khat don kanom hnu chuan ka pu po chuan anat na tuar zo lowin min boral san tange ya kapa te u nawin an tuar hle ya chu ba ka siampui te u naw chuan an tuar zwal bik kenin ompui ve te lo chu han tor ve vak dan po ka thiam lo mi anron kaltamin an thanem em ema an voi zo nuwa tlailama an zai khom te chuan zayanuam em reng ka college kalna turvel po kan boy pui to a ma se chat kan to le taxi wangin kala zom theilo thung kapa u te thingtlang lama zirtir tun na thoka om te chu kara liam chuan an chawa tula an ho chho turin zan ni khat riak turamin somna sat ema wangin siampui le awma matenin kan motorin kan zui chho ve don ngi kapa ani ve perang chu ani hi mizoram thingtlang khwa aizol ne na in hlat lo te ya an omti kanuin min shil kanuina soidan chuan anom na khwa chu tlung vel ni ina soi tuk chuan e khamlama kan chuaka atir chuan nuam kan ti hlom khop mai kalong muthum man nge motor dinga chuan ka har hela motor chang chuan ka zuang thlangal sok oi lung vel chu van nuam em ka ti deuh hlai chu awma male siampui kapa te nu pa le no pang chuan min lo nui char char boite he chu thing su zo kalania awma man lo ti le ta ka chuan ka zak le hnu kan thleng tu mo katia ka ti zoi deuh sap zak du reng su nangma che ina lom hai chim om lu tukin siampui chuan alo ti ya in om a ka ti chuan a u ke point ka hai mya lo poi sei lo lu tuka kapa fa pa no pang berin alo ti te hlei chuan min ti zak lungvela ni ni vel kan cham nu in aizola kan chuk le a ke point kan chuk nuwa college ka zom to dona morjita chanchin ka zo chuan siampui chuan alo shengang mai mizoram ma hi chuan tu vak ma in morjit an ti lo vanram muana a mizo mingania muana anti fur zo kang karing nupui hwa lan nei thu an soi kha chu ka chang bik lo ti in min chang ani kha college ka kalni la chuan ka zom laklo ema wangin mi te chuan min en du hlom ka ti mai nge nia ka samram rong zo ki o ka ti rum
siam pui nen kanin kom thei phiana a college lu na kalut ve nge nge so morjet kha ka ti om ja chu mwana khani lom ni ti pa in kan ma a bike khal lo tlan mek chu ka en reng ani so mi te pani enjoy na sat ja so o aron ti ve tan ta na hemi college a hana lut ve ti na em ni ti ya ka zo chuan ka shil thei ngil dai che lom le kan senior ani so anni chun chuak che pa tun komba kanom to don lawin ka sha a ti zui sat ka mi mu chak em chu ka mu ta chenga soitur ka shelawa ka ham haya engtin nge ka biak chanang ti reng ka shelo kareru abuai phili zawani pe kan lampana local te chu kalau en ringa ma se enge thling min bemya lo chu mai po ne lawin min shelawani mel ka mu chak ang khan min mu chak ve lawani nge yang le zomwan iwaron zom lak lo ve ya library panak ka kalla yani tunge min lo bia tia ka in her chuan shwaya lek chu lo ni in ani hi kang class cr ni lai mek ani bok nia chung kolam har sat na nia ti in kalau chang ve maya mi in min en tlat nia ka sha na chuan om no min siam thei the lo le ngal miss fresher kan lo thlang man chu poi hle mai ni lo se chuan ni nge nge yang mole a ti chuan kalau ner na nga a teu lo mai chu tiang ka ni phalo war fashion a ka ti chuan anui hak hak miss ni te chu khoilama ui abe thei ti se ka oi jok da yang ka ti te chuan anuya ti za hlei hlei mo ti turin anui war zwal sau ka thil ton te lori ka shil chuan morjet chunga milo lung oi lo pui ve em ringot be ma samya su ti min cha jing mal khop mai nu ka lengania awma ma chhuak turin ti chuan kholaya ba ki te lawang kalau ti chuan kal mai te nula karim hor don rim tu tur nei ve lo kha chu han mutam ke kro nin om ikam tam si ka hnal pe lo che idang anal par si tu nula ma inan du lawang che kam ka nei tam bok lo pakhat cha ka nei chuan bor saya be eila idang anal ve thei mayang he mishing chong thei lu tuk tak hi chu o inau ti thin rim pe tum su uzok min nei khal han tum na te aw so man ka thlawang hau ti dewin a lo ti chuan anei ma sa jok kan lak jok ti na ni mai aw ma ma chuan ala ti ham e aw mam chen om te fanu son min lo biak ro ti tak siam pui na lo ti chuan kan lo nu tat hlom kawan lak tak em min lo biak don nia ala ti ham ma se ti fan ro in kan chen om te fanu chuan mi zo chunga thiam lova a ti po chuan aw ma ma chuan aw lu tuk english in ka be mayang ngai sam fe in a lo ti le english po thiam lova aw ma ma chu be dong ta deuh nge a hmai a tuai puak ani enge thiama bau dan chu thiam a sabai po tui tho aw ma ma ti lo kan chen tha hlom mai in swal hlom si ti paina chuak ngal nal i u ve hi a kapi po na lo ti ve ngei kar khat thazen zone college ka kal nu chuan college a po she tu ka nga ve khop mai keila hian ka she ve hlom bok si lo term top don lama ka zom wang te po ni ma na min lo she to ka nom zel mai library kal ka ban san lova ama a romance le crime char nom ti em khan zirlai ta na changkai tur ka chhar tam jok to nge yang morjet po in min she lo ti she chungin ka hel char tho mitai ma hi chu ka van ni ve chang tak em siampui le shwayan len koi kwal anti tlatawangin college ban nu chuan leng turin kanin zui tham mai mc a lutin until zor te chu kan en kwal vel mai poisa kan pai tam lo tlang bok si chu thlala in kal san le top zel shwaya chu alo vakal shan da ya wangin kan chwa donin kan kol le a kong kabula min lo nga thu soi chuan keini po kan chuk zui ve zat vapo mai tuma kan kal chuan abula morje chu loading veran alan dan chuan anin belak lo ni mel kalila kadin chata wang chuan siampui chuan a ron ti lok o ti in chu lo pui ka ti khomwang le a morje ta akal so nang ti a chuan ka vapo ta chau in lo wathleng har ve a pakhat chuan nui voi chungin a lo ti ya mananen khan engin lo ti a ti in siampui chuan a lo zot ve thuai
karirwa tak poni engmani lo kalang u tia apen son pa chuan chim zeta min lo mel chung hian mi pathuru kania ati til kher kan una chuang kan she thiam lo ti kan mela shat vekang kan meng phok dun e mai shoye chu kan ina leng tura kan som lui tatawang chuan aron lut veya kapi nen chuan anin komani deuh ber to aza thiamin athu soi du zong a soi pui thiam em mai boxi achang le kapi inulat lai khani lak ve ngo tang ka ti te in afaka kapi la chu lawin soi thei ve tho boxia anui deuh har reng kan nulat lai te chuan rim tu kan nga thei lutuk korsen no dang ka hak chum phei chuan kapa champa in fanu chu va mer chave mawata na chadon hle maya ti sin atia ain soi thei khop mai nu vo in kan leng chu poisa kan ui boxia thla kan lak pui ngek mai nui bak chungin siam pui chon alo ti ve boka shwaya ho nu chuan som ki ma lo lu thlul chokalo ei do na aron ti lut deuh ham ivan zaklo tak than thuam horo anin nyal le chander som kim chalo ei tu mamo kalau ti ho chuan min mel tur khop mai kalau ei don ti tia aron ti hluk chadewin soi ve mai te che ti pa lei ka chwa khum zau chuan ka chala ron kuk fok mai cho ei tong u karila cham to au so mo ve te khia chu ni dangaril cham thu soi khat berani sin mole zan len na tur ka nei ania kan ngoi chap lai chuan au so ma buk chuan alo ti le a hei wangani don cha hi aril cham thu lo soi ve mi alni e ibel nui rim don ani mo ka ti chuan angoi char kepo nupui ka ron ru don ania au mama na ti chuan kanu chu lo chek deuh hlak kapa la chu nui mai le ngal som ki ma ang hian thunun zini ngai veu ange siampui na ti chuan som ki ma chu lo khu khar chu eina kan sing la ya som ki ma alo soi chwa dai na chan chu siampui ka zo chuan o abial nu kha du ve sia achong te kha nan tu box se lawa anrun luya thlathum dana abial nu ru chwaka tiang chuan kum kha chungan oma aning ve tu nyang tuna chuan anin ngai zong to pon ka shelo a ti chuan a mei che chung te chu kalo ngei pui em nga ringot siam koi mi hi lo rel man ja su ikam hi tam hlek khluk lutuk mai ti pa a ke chen lam lo pan tu chu kan lo mel dun ra na kam ka nei tam bok lo pakhat cha ka nei boi sai be e belila la tha ang au mama lo lu chu lo nui chua khak a om ve reng au mama min chan dan khani mi awa ka mut do na ka phone ka check chuan phone number hlang hne na chingin message ka dong not lo thon tu number ka check ve le chuan sha ta har fu le ngal enge min lo thon cha tia message ka hon chuan blondie ti zong cha lo thon lok he pa hian engting nge ka number nei thei zo message min lo thon tu chu ka chian ema wang chuan mak ka ti in ka ham hai zo he thil min lo thon tu hi thatam tak chung ka ngaya ka ve em khani mi awa min chani tum mi lo wami kai ngai to vung lai chuan aron lu zui le zat engtin nge ka chanang ka shi hau lo tu ngei ni she tho ma ila tun din hmuna chandan tur ka shat om chuna ni ri miao chana chu dp a en la ni chin lok ka chuan dp nei mi alo ka check vek to adp ron soi ka check that le chuan kan pahnia kan thalak ngei mai chu po usa kan pahnia kan chwa dun lai kha lo mang chu ni in ma se hei engtik lai nge an lo lak man ka shebe hau lo hei engtin ngei nei enge omzia zo na ka wanga si em ka shelo social media a ka mo aron ti sammaya tunge lo la angle thla aron lak pui reng zo kha ni sia min ko lai takani le ngal ani engtin nge ka number nei kole shei lara lom athil ron thon chu oi om lo zok karon kol don ti aron thon zo rwal chuan a offline zui ngal mak nialin omzia nei po karing lo reilo te ha kol aron lu zui sata kala du lem lo ma se aron ti non se ka wangin kala ve tang enge no fashion lo chang ka tia kolila lok lawa aron ti dul deuh rai chuan kalau ti chuan alo room deuh mut mai tinge mizoram mai om ti min shit lo
azok zama hian ama biak po na tur po ka nei reng hleinim shil tur che in ka engei ni hetiang em hian ka ngei om thiam ti ka lo shelo nia e engma ka ni lo ati chuan ka oma nuam lo chop chil ngal thei kan ngei don wang nu chuan mutui o blondie ti in kol chu kat zui ngal ka phone chu kamel wang ringot ka vabia ange belawang nin om e rero amin siama thiam thei lutuk mai hey ka chan dan che wang khan sorry te top chin hian ka chung kam thiam lo lutuk hian poi huna nei ve zia a ho lutuk a ho tin na chunge ka biak zui zel bi kang ni ka phone chu da in ka mut san mak college kan kala kanin ton fu po chuan kanin phek envel mai ni perin ka sha hun po akal chak ngai na kal chak reng ka ti mai reilo te ni kan shat lai hian alo kal duak kani ber he mi thalak hi nge om zia he thili chu keipon ka shebik me alo lori ka shimya lo ka shelo tak ti ila ka she thau nangin ma se hei engtin nge mu ti ka shelavani morjetin Instagram story ya amanga aron tile khat ni thum ka char zo rwalin zoman ti in siampui ka pindan aron thleng chop chil ngal morjetin min lo biak thu shilin nakina ka biak le mai tur thu lori chu ka thon zui sat achan chu heta interviewer ang mai thil min zot chik tu tur kha ron lut mewa hei engi omzia engti kami nge engti ngein in shat nilo engti ngein in ton inin ngai zong ti nami ma se engtikin a phone min mu pa chuan chong ve na man om lek lawin min zot ngal char chan man po vani su pakhate te in min zot ve la tu ma dang pon om ve chuan lo hi an zo khal lawang che ka ti chuan che khlakin ka zo tur che the ngil ka hlavalom point number in min chang mai ro a ti du lek chau point number 1 kha chu omja ka shebik lo number 2 USA kanom layami azo na ho chu akim chang thei ang berin ka chan sak lai chuan ngun to kin lo ngai thlakar reng no pang thon thu shil te po kanin ang lek hian ka sha avan makve ati deuh hliai reng mai achang le ivanin zep thei ati thul kal toro ti in kapin dana tang chuan chwa tir katuma ala du lo na samai inin ngai zong chang lo tak mo he zo na hi min zo jing to lutuk kaning ka soinon pe to lo zai dam vak chu har to takani jing ka har chuan voina ka ti tur chu chang takin ka sha ka phone chu ka ban zui ngal chat kapchen tia ka save chu ka met chuak zui bok nia a number hi min lo biak zan la la khan ka save ngal ngei ma se status ka hide vek thung status up khat le ya ma se anei chuna hian ka en chak zek sia gb whatsapp ka man pha ringot le ngal ka view pon ka tik ngai lawa a number nei lo om mia ve top ka call chuan a number ka nei ti a shedon boxi ma se sha se enge pui a chi le lo karu ma tang chuan rang to ka tlan chuakin siampui ka aw ngal vak bok min lo chan na lam in hnuai ni ka sha ta wangin step a chuan ka tlan thlazui zat ma se step top ka thlen ruala ka mi mu wang chuan ka ding ngal chat enge ni vaka ti pa in kitchen lama tang chuan thingpui ni om tak choin siampui chuan lo chwa ruala kan sitting room a lo thu pa mi chu ka chunga fungar to sopa chon enge ron ti tia siampui ka zo chuan ithil ha kha alo ti dai thung min en reng tu pa lam ka hoi chuan alo kiai deuh suk rang deuin ke in hup ngal ringot avan chi lo thion chin tak tuna hian ton zau ban sin le ke korbul nen ka om wangani mutna thomno ka haklum thiam lo wangani lala pi ipuan ka lo ho ka ti te chuan anuya ti zange a sen chon mai ka mam te laro api ineron ti rwal chuan ka lo bana sitting room ka pan chuan siampui chuan nui vai chung hian thingpui choin min lo zuya keima wanga lo lenga ni lo lam chu ka ngai tu hau lo biak che ka dunia abul ka thlen chuan ka ti deuh ngal thora kha o thingpui hi in la henu hi enge shat ni dang aina chong no tla tak ka shat nge ka ngai bel zok ni
mak pahwal chu he mishing hi tun huna omlawata na du thu samani awmam kalauti hap chuan mit min laron sei khum deuh deuh morjet ero chu a thut muna no pang fel deuh ang mai hian in kwang ko ina thu deuh than mai siampuina biak na chu arul tok lek lekin a chang reng chuti rwal chuan amite ro ko om dan zong zong mu mai tum lo ni om fashion in ka chunga afunga reng thung khoya mo inin to na hei pui ronzot phok phosho le don chan min chang le su ka shele si USA ya khan ikal liam tur thlir vong vong ka kalo hup chat ka hanin thak lo kang kan soi cha ang ka room lam pan tuma ka chau pa chuan awma ma chu ka pot chau pa a ka zil chau ngal char char bok in noi ka chuk le chuan ka panin an lo ti ti dun nim mai in ka sha ka pa po lo bu ngut ngut mai miron zui ro ti pa in po na chuan ka chuak zuya tle ma fal de wa waiting shed an siama chuan ka lo thuran aron thlen phei chuan room tokin ka lo mel khai khaya enge lo ti tum ka ti khum mak chuan ka fiam thu mo ti ni nge yang anui suk ringot tu nge nang ma wangin ka lo kal ti ani nge ti nge mi lo zui si zui tur che in min ti miao sia zui lo che ila chuan I hoile vol don sin soi fu in ti mel zat hian amit ko asan pa ngal chau ka soi tur she lo chuan ka hoi kwal vol kher lawang ti te cha ka soi khum ka ho nu chuan ba room a in bal turin ka luta shower in kain phu ter zui ngal wang wang morje da thil soi ho chu ka ngai to let pa ringa IG story kan pani a man chan ka zo khan ti hian min chang ani kha keman ka manglo kanauten ki sha lo lai nan lo mang tiamin chana wang khan ka lo na ringot nya be seina ka lo nei san lu tuk wang poni mai thei kalsan ka tumla ya athuron soile wang khan ka ding chiang hle ka kalang nge kal lawang mitam zokin ka story an lo view mana chu wangin tun tha ni som palia hian event poimo a mintel pui ka ngai don ti kha thu pelu tukin min shil pekani kha calendar ka rom pindana in tar chu ka envat tun tha ni som pali te chu Valentine's Day ani sia eng event nge ane chuanang mori da thu soi po kha tu bula ma ka soi chong le shan to lo siam pui phei chu ka shit lo shim shim ka ring lo lam po ni lovin ka chung te bula asoye mo khania nga zona chan tu ratam don lu tuk kha ka pe lawani per kan ti nek neka ni akal zung zung mai shwayanen po income ngei tak kan ni der to college kan in zui na sa a project tur min tuk saka kan pani ati dun tur thlan kan ni zui boxi a chen phei chuan in ngai zong chwa hial te pon min lo chwa der to naktu ka chang ka ron shwai don che nia bedroom ka chhuak cha lo ti tu wang chuan ka ding dat min ti boy reng su ka ti kha kha chuan ka omna la maron pen na ya ke ka lo tol nung zui sat thung chu chu lo siange tho hokin aron pen po ka bularon thleng chop chila ni zui der eng thil nge ka ti rwalin ka kang ngal la pani chu min da thlangal ro ka ti chuan ka monga ron beng tai du chau nia tu na hian morjet vanram mwan hian min pu chiang alom vanram mwan min da thlaro ka ti chu I chak lawang ti sate ma ila akal dan ngai reng chuan akal a motor da na ni om tak kan thlen rwal chuan bolero pakhat hi hong zui ngal chat thu le le yang che ti pa chuan a si ta min nga rwala a bolero kong khar chu khar zui mak bok motora hela akal pok pok chu kalo en reng aron thut lo rwal chuan motor tinungin min tlan chwa pui ngal tle ma mun fal deuh kan thlen chuan ading thut chu malama ka budor kalu ka tau tur chu akuta lo da man akut ka juk tau char pha imola mi nga tingei din thuta ka okay chu nem lo kho mai min shwai fal ta sa sa eng wangin nge zoi te win ka tong kherang ni min ngai to ve thinem ka okay ang lo lutuka damro ya lo ti chuan ka en hau ringot ka va en chuan malam chu mel ding ngara ke chuan khang hun chung zong khan ka ngai to chin che ni tinin email mu le ka chak thin poi ka ti ber chu khati hun la ya I number ka dil lo che khani biak che ka cha ka ma che biak po na tur che ka shi si lo
athil soi zong zong chu shat mai hlau takin kalo ngai thlakar chuan Mizoram avoi khatnan ka mule che a I number har sat te waka nei chungin kalo bia che a nang chwa menin du khuma anui chwa khak bok athu soi top lama chuan rirun natna ni om tak ka shetel thei ngatinge min nei du mia lova blondie ti pa chuan amit meng moi lu tuk cha miron melkal inu puiwal bula omve mai te che tinge miron ti boy reng kaka chu ka hup wat ma se ka soi zo vek to si ka chong le phong phong chin hi chu apuyani chu wanglek chu monia nui suk chunga ron ti chuan teu lo war fe chuan ka lo ti fak eng tik lai nge nu puiwal chu ka lo ne ya nui zo olu tu ka lo ti chuan ze vel lo mai te ka lo ti hlar nu puiwal ka nei chuan nang ma ba ka hwal du lo che ti pa chuan amit ko chu ron san ngal a ka du cha zo man pui aron ti ril ri chuan alam chu ka hoi ngal dor nangpun ati lai chuan ka lo put chat vat eng mo tu na khan soi ka shelo wani lo ka oi lo em wang zo ka zot non mai chau ka ni ka du che chuan nangpun min du ve nge in ka sha ain ring tok le lu tuk chu ka oi lo hial zok izak thei lo ka du okong lo che ka ti vak chuan ka zak lo ma se tu na min du lo pon nakina chuan min la du don tho athil soi dan vel hi min challenge na sama ma I thopwar ani mai chu ka ti chuan sampu kalo in tel poni ma na oi karin ai te in mi ni ala shat le ngal ti khan kanin ngai zong ania ti pa in ka biang a ron fom zau chu kalo phude ui nui suk in min tlan let pui le ngal nuam chu ka ti ma se du lo angin kala omvel mai mai naktu ka hotel regency a lo kalang che chuan chana po ka be se ngalang ai po ti ma la ka pom don lovania kongka ka hon don chuan a ron ti zui sha ma chan lo che ne na in ang reng ani chu ti pa ka chwa chuan o iti ngai ti na ni chu ti pa in mitalo se ai suk lok hi collection ni lo ngatinge ina min da nga la maktilu tu ka ti chuan tlan chwa pa in class nei to lo ti khan lo ha dam to mai ro ti pa in ba na ron vai lo nui vai vai chungin in chunga chuan kaluta mamte avalim om vur vur ve a lo tiria chuan ka phudeu dor ui lala pi min ti phulom ka om chu ka dom pa ngal wang fang zanja kan kil ho lai te chuan siam pui chuan ka ho sana wang alung oi lo thu hlir ka chung te bula chuan a soi le ngal tlai lo thla tu che khatunge mak pahwal khami au mama na lo ti chuan rang lu tukin ka lo mel mi pa te lo in thla tir ngam vel to a au so ma be thung ani mi painan thla chemo ma se shwa chu ko le sha om char char boxia pakhat la chuan mak ti lu tukin min lo zot ve thung thil shil du che kan ya nekina ka shilang che thleng ka sil lai chuan aron ti ru sa sa ka pindan lama kan lu chuan kan thu fel dun thana tuna khan engmoi soi I wangem ti in ka zot non le ngat alu lo thing nar nar morjet ka ti omza chu vanram mo na hi idu a chuan nak tu ka in puani tum boka ka ti chuan alu lo bungat zan ka mut na chuan bet lo te win ka mureng tui ta ka mut sei sei chu har takani hun kal to te ko kir le thei ni se morjet laka ka feelings nei te hi nei tum lawin na satakin ke in thunun turania ma se tu na chuan ka lo ngai na in le thak le na kha alo lian ve to si ka unaw nu ngei tan chuan engwangin nge mi pa pakhat lek chu ka hlat mai lawang college playground sira chuan ka thureng ground na chet vel chu hne so takani morjet chu midang zong zong zinga po alang sar fal na atui inzong ashok bok che tharal te chuan ama hi atimen hlia hlia zoman nekina ka belok thei chengem shwaya chu ke en thwai tiang soi mai la ka ti la chuan nekina ati deuh bur boxi anua kanin mu le chuan ro sen alo king to thung zoman ka bel noi ni dungem alo ti chuan ka lo nui vak vak fiam thu tho hun pon ni lo ka ti chuan a mela takrun fiam thu tho mel ka pucha lawin ka sha ti chung chuan min mel rana chunzom le tur